Kha kan inkawm nual tawh a, kan sawi chinah pawh khan eng eng emaw la sawi hmaih tam tak kha kan la nei a, khang ho kha ngaihthlakna kha kan nei leh mai dawn a mi niang tiraw? Kan han sawi leh mai dawn em ni? Awle. Khami rambuai hnu sangat zakua sawm sarih pariat sarih khaw bawr vel a man tawh chu aw khalai bawr vela tui changa kan han ram vak tur kal kha a a hmunah phei chuan ropui tak kan zuk ti phei chu ni lovin sipai ral hlauhawm lutuk kara UT kan han siam chhuak kan han pu thla chungchangah khan a den ang reng khawp a, khawhai hi kan kal pel a ngai a, khawhai hi sipai hmun a nia, chutah kan UT kha hei mau chik hian a meichher tel angin kan pu a. Tui chang a zuk ram vak te in kan tia hei ka ram vah pui deuh phei chu pakhat a la dam a, a dang chu Pu Banga te Pu Thawnga te ho an thi tawh a. A chumi tum a hlauhawm a sipai ral hlauhawm lai ka tiang kan pu kha ka sawi chhuah duhna chhan a ni deuh a. Kan kal thla ta khawhaiah chuan khawhai lian hi zo tui an tih te, mi awn tui an tih te khu khu sipai ten an zuk chawi ve thin si a. Keini a kawng hnuai deuh kan kal a, kan chhakah khan sipai te chuan kal a nia. Pu sia kan thil silai vel kha A den hi ka ti khawp mai kha kha ka thinlungin a kal a hlauh ber mai la nia. Chu chu tui changah chuan kan thleng kan kal zel a Lungtan ram kan kal pel lel tui chang kan han riak lut chu a a vawt khawp a. Kan han tlai kan han ram vak sang sang a. Chuan duhna khan an insem vek keini pasal tha hnung zui tih takah a engemaw mai mai kan awm a, a keini silai la nghet thang lo na nana chuan awmzia kan hre lo a, ka thi ka chang chhuak a, khu khaw pelh dawn khu khaw pelh chiahin ka kap ang ka tih lai ka tin ngar ngar a. Engti dan nge nih? A phit ta zawk mai ka kap leh ta si lo vel a kan in ui khawp a. Chung vel te chu a ka ui thu leh a khami kha ai han ka ngaihtuah pawh hian sipai ka hlo vang khan kan thil put avangin a khang kha ka insawi chhuah chhan duh mai mai deuh a pa a ni ber a. Chuan a tuk kan han haw chho leh tur phaisen dungah kan hawng chho a, phaisenah riak chho leng an ti si a, kan pu thawnga ber kal thei lo ber khan in duh leh haw vek ula ka Keimah ka riak dawn e tih inhawn san ngai ni si lo a, a ria tih tlat chuan i riak leng kan tia tlaiah kan han ram vak leh sang sang a, a keimah mah bawk chuan nghal chang ka tawng ka kap leh thei bawk si lo kan va la pasal tha lo viau khang lai kha chuan tih Chu chu kan sawi duh bawk a. Umm, i silai ken tan tirh vel a nia nga tiraw? Aw, ni deuh ve rambuai chhoh kha nia. A ram vah lam hi ka tui ve vangin kan zui ve mawle. Chuan enge rambuai lai tho si kan silai kawl ruk vela kan ken chungchang kan sawi leh dawn em ni? Aw, awle. Hei kan makpa Bawihthanga chumi lohah chuan vailim an chin kha savawm a chhuak thin an tia maw? Chuan ka thian Paseikunga khan i chang ang a ti a, tukuli phir kan keng a, chuan ka silai mu mut chang hei suan chang an tiang hi kan thun bawk a, kan ring tawk a kan vei var ti ti a, vau bawrah chuan a rawn tliak thak thak a, a ka thianpa kha hei a thi tawh a lehnghal in a hlau deuh nge nia enge awmzia mei chu ka rawt tlat mai a. Mei kan han zuah a chhuak ta reng reng lo mai a. Khaia ka tia ka ui khawp a. Chuan a tukah chuan kan makpa Pu Bawia chu an rawn feh ta riak lut tur hian chuan Khilai kalkawng thlang ami bahra kha a nawr nasa mai, zanin chu ka han chang e a tia, he han chang rawh kan tia, a han chan ta a lo chhuak ta ngei mai nghal chang hraw deuh mai le ti mai a, chu chu han kap ta ral kah deuh si a. Kan um ta lo a mawle. Chuan midang pawn sawm tam a kan buh ro ramah kan um thla ta kha a thi pawh thi zel zul kan han pawh dawnah hian a nghal chang ho tak te leh Hetia hau an tih vel thawm han lo nat zia hi mipuina kan han um thla kha khatia ngho an tat a, an lo rum chuan mipui an thlu puk mai a. Keini a silai keng deuh kha chuan hma lam kan pan a, a rikna lam a ni kan hriat kha. Mipui khan min rawn chim tawh su an ti kan u Zawma ten kan u Zawma pawh a lo thi tawh a. Chuan aa tiang chuan kan hlawhtling thei lo kan tia. Chuan khalaiah khan kan volunteer helai khawchhak ah hian ka lal ber a tia Chalhmingthanga an tia khalam khan in lo hre ve maw? A Chalhmingthanga volunteer kha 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 khan anmahni silai zi thi a keng a, khatia kan an um thla leh ngho an tat kha a ama ngho an tlian ti ri rut rut leh an tep chuk chuk a, an rum chu a magazine kha hawl zawh vek ka tum e ti mai a. Kah theih mumal khan kan hmu thei tawh si lo. Min rawn um tu te hnung lama min rawn chhui tu te ho khan thawm an nei na lutuk a tang leh ngam thin si lo va. Chu chu kan hlawhchham ta der mai a. Zopeng mual khawhai ram an kaia chhui chhoh zel pawh khan a ngaihna awm ta lo a, a hnuah khawhai ho chuan Sakei lui an tih kamah hian ngho tha deuh mai Pu Bawia kah ngei kha aniang an tia, a zawn phei zel si a. Kha kha kan ring ta ber a ni chu Pu Bawia kah chu kan chan ta lo alawm. A inhrosa vel chu a hlauhawm ve hle ni maw a thawm? Khairinain ngal chang lian tham khatiang an ti tawh chu a rin aiin thawm lo ropui daih mai. A ni englo kha kan inkawm hmasa khan ka sawi em aw, kan khuaina savawm kan um kha le. La sawi pawh ka hre miah lo kha kha chu maw? Aw. Kan sawi leh mai dawn em ni? Aw aw le. Nikhat chu buh ka at a, ka buh ah lai khan Ralah khan eh Buanthanga te ho te lo an nei a, kan in lampangah keini ram lampang perah kan chhak per liam chu thei chhung sen ngaw an ti a, savawm an lo hual a, an kap thung thung mai a, aw ah. An rawn um thlak kha kan hnuai lam kan ni sia rinawm si a. A nakinah chuan an hawi an hawi buan a te ho khan ka u kap kha na kha lo tla thla e tlan chhe rawn tia a den ang reng khawp a. Ka zawn tak tak han rawn tla thla nia. A mi um kha awm hlei lo em ka ti mai a. Zawh a piah deuh hlekah chuan ka che duh lo ka lo en ngar ngar a, an an kap tam tawh se chhak lamah khan a an kap fuh lo a ni ka tia pangti awng leh awng lo kha ka lo en ngar ngar a. Ka buh ah a phal hian tel a ni thin a keini buh phal kan han tih ve chu tel vek hian kan dah a. Ka buh phal chu leng tha siau siau mai a, a neitu tan chuan hmuh hi hreawm ka ti khawp mai a. Aw, a uiawm duh khawp ang. Buh phal a tam ve ang reng sia, a leng chuai chuai mai a. Chuan a tlan tha zel kan thlang kha ngaw chhe zet mai hi a ni a. Chuan Kei hi khati hun lai khan ka kut hi a enge a kal ang reng a, ka van neihna sang a, sa ka kap thelh ngai vak bawk si lo. Khang lai kha chu mi mipui pawh hian min ring a ni. A lo chhuk rawh intia a silai ken tur ka nei lo a, ka ti ringawt chuan kan kap lo ang ka ti a. A tu silai maw hi an pian thei ang che? An ken thei te chu khawi lamah a kan chhuk thla ve ta ringawt na a, kan lo thlir a. Chhak lam atang khan hawhawiin rawn nawr thla a, lung an rawn lum a, an lo chhuak thla chu a an lo kap thuai thuai a. Chuan mi Nimin lawka thi kan pu ka tih kha. Kha kha a ral atang khan zuk khaw tum a tlan chhe thul. Khaw tum leh a a tlan lut a chang ti khan ti zuk zuk mai tawp ah chuan an zuk khaw hram a a zangah hian a burin kan hria. Le pu vu vu e tia chuan kan a thlang chu kawrpui a lo ni leh tawh a, he khai i duh tawk ang u, naktuk a i um mai ang u an ti a, a tukah chuan le kan han um leh ta chu a mipui nawlpuiin kan um si a, kan khua hian khawper kan nei deuh a, veng thar kan tih hi. Chung deuh nen kan innei pawlh vek vang khan tukah a kal pe piang an kal a, chumi ni chuan aah kan in zui tam bawk a, kan kal tlar nguai nguai mai a, a chang tawk chu an lo awm tho bawk a, kan chhui vel a chuan a nakinah chuan an beidawng deuh a, ka silai Ken thin a kha a neitu pain a ken avangin ka hmasa ve lem lo a, a peih ta ngang lo deuh a, ni ken kha keng ve tawh rawh tia ka keng ve a, ka hmasa ve leh a, a hnaih deuh tawh dawnah khan min chhuhsak leh si a, tian chhak zawng khan a chho va. a sanghal kha aw a sa vawm zawk kha kawngpui lamah khan chang tur an awm kha an lo tawng deuh a, a kal zik zak hrim hrim kha sa vawm kha chuan tian kan inzui phei nguai nguai lai kha a hnu a rul chuk an tih rual khan. A rawn ti leh a zawn a rawn tla thla chu veng thar lama hun siamah bawhbet thla kha an bula mi hual hnuna khan bawhbeh tur emaw tia mi chunga chuang thla tawp mai a. Ropui se kek bet thei der hi keini pawh kan tawlh the savawm lamah chuan ka hma chiah pu banga kal kha hau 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 rawn ti kha silai leh a kut a rawn seh chilh a, a silai ka keng ve tawh si lo va, a ka rem ropui si a. Ka ui lutuk a, chuan a tan liam thla ta chu ni ta mai a. Chuan hun a che sehna deuh a, in zawn haw ta. Chuan a tukah bei turin kan kal leh an kap fuh ang reng tawh hlawm a, na lutuk lo a niang chu savawm kha. A point ah tak an kap fuh chiah lo tih na ni maw? Fuh chiah lo. A kawlh tawk vel lek an chhaih kawlh tawk lek in. Nia, chuan a tuk kha a savawm kha lian hrim hrim a. Sum engzah bawr vel nge ni ang? A sum ruk sum sarih vel a ni lo mawn le, a lian an ti riau mai a. Kha kha a tukah kan um leh a, kan han um leh kha an han hmu leh mai ah khan an rawn chhui phei zel a, keini kei silai keng lo chuan silai keng lo dang nen kan inzui thla a, a dai ang reng deuh a kan tang a, a mipui rawn chhui zawk khan kan thlang te mai kan rawn chhui tawh si, savawm hnu chhuak kan la hmu si lo. Milen an hau chiah mai chu kan inkar te han lo awm tawh niin an nei der si lawk e. Kut ruakin kan awm si a, kan tlan chhe chho leh ta. Lei thla leh a, chuan ralah dam perah A lehlam pangah khan silai lei ho khan intlar leh tuar mai a, an rawn um leh ta lo maw le? Hlauhawm an um chhuak thla chu silai keng an tam si a, chan kap ang deuh thawn a puak thla reng mai. A tu mah khan an fuh chuang lo nen chu. Aw an ti hih. Chumi ni chuan kan beidawng ta ringawt mai a. Kawng leh lamah chuan silai lo kah ve zeuh zeuh a, lo hum ve zeuh zeuh chuan kawng leh lamah chuan tha chu a ti za ve duh khawp dawn nih chu a. Khai khai khai. Ka kah ka kah min ken tir in se kan kan chan ang ka ti ngam. Ka thelh ngai bawk lo va. In ral kahna te kha khatiang a ka thelh ngai lo. Chutiang ang chuan silai kai thiam ve deuh ka nia. Hei silai ah hrim hrim pawh hian eng nge sahu sual zo lo ang chi tih te maw? Aw. Leh eng nge kap thiam chiah lo ti tawh mai ang hei hi an tam riau in ka hria. Tuna mai mai ah pawh hian maw? Nia. Kan kan beidawng ta chu mini chuan kan hawn san ta. Chuan a tukah khan bei kan duh awm tawh dawn lo vangin khawhai ho khan an bak i chuang ang an ti a. Anni chuan an zuk kap hlum tai ti mai ang a, an kap kha kan u eng lian a leh tunge ni kha aw khami khan an chho nawr chho a khan chhak lama mi thawm khan lo hria nge ni a a savawm kha an han tih khan a bula mi khan an kap zawt mai a. A thi tur tal an zuang thla leh khan khawhai kan u eng lian a khing khang ruh khan seh tliak hma nghal mawk mai a. A savawm chu an let thla leh kha chu thi chu a ni der mai. Savawm awm tak chu a ni. A mi pawh hraw viau niang. Tin. Kan beidawn tawh hnu kan haw lam chu min hau sup sup mai a. Englai pawh ka silai ken ni si, an silai mahni hi an fak ngai lo a, ka ken reng a nia ka vanneihpui tam tho a. Engati nge chutiang khatiang a i chuh lo an ti a, an ta nia ka chuh theih pawh a ni lo. Tin, a kap thuina meet neih tur an ti lawih lawih avang khan mite khan silai khan chu a ni mai em aw? A nih chuan maw tah tak kha ka hriat lo chu. Entir nan khawtlang ang deuh te khan tikhan in zin ta a ni. In zin khan entir nan a kap tu bik entir nan a kap thu bik a kut thlak hmasa in a mit an nei tihna nge a kap tu ber a kut thlak hmasa ber tuin an nei nge a kap ngei tu khan an nei tih kha kha. Aw a kap thu chiah lo pawn se thi tur ang zawnga a kap fuh tlu midang ten an kap zui leh pawn se kap hmasa tu khan a mit chu chang ang. He kawng lamah chuan inkhaw tih dan chu a tha hle mai a chhan chu ih Khatianga eng nge ruahmanna fel tak neih kha maw? Sa zun leh sa tih velah hian a nihna takan chuan tlaktu nih duh vanga intih thiam loh inhmuh sakhi mai te hi kawng leh lamah chuan a awm zeuh zeuh zel a ti tawh mai ang hei kan han hriat ve chin ang chi ah pawh hian maw? Englo dan mumal tak ang ti tawh mai ang. A tha khawp mai. Ka ti mai mai chu lo a, inkhua kha in rel bawlna leh in pawhna a tha thawkhat ka ti tawp keimah chuan. A ni ve tho ve, dan an lo neih deuh a kan zawm a ni mai maw? Aw, a tha khawp mai in rel bawl dan maw? Aw, thil kal hmangah chuan kan khaw lo hal niin khawhai leh kan khuaina sa chang tura kal in sa chhuak lo chang thin ang maw? Aw. Mi chuan sa chang tur an tam thin a. Ni khat pawh an an kah rawn deuh ah khan an an inchuh dawn a, kap hmasa tu khan chu thi ka tih ni min piah lawk a kan pu chu. Khami kah ah khan a kal ta. A thal thla hmasa tu kha ni lawi bawk sia. Chungah te pawh an han nawr viau thin a, a kan khaw danah khan a kap hmasa tu a fuh ngei nih chuan kha kha a a tih dan kan tih dan ni tlat. Enge tawp lamah sakhi kan um thu kan sawi leh dawn em ni? Aw lawk aw, chumi hma lawk chuan maw buh kha kan at i ti mai ta, tlangram tlangram tihna a mi? Ni e. Chu tak chu ka hrethiam chiah lo, ka hrethiam chiah lo kan ti la, he lampangah chuan a par lak kan tia keini chu em hi kan phur a, entirna hmeichhia chuan hnam an phur ta, mipa chuan bar bak ten kan tia, a par ang deuh chauh hi kan la ta maw? A kan thiam tho a maw? Aw. Dar bak a i kan tiang te chu par lak zawng kan ti ve tho a tun hma chuan chutia ni zawh tak ah chuan thlam chhung hi an chei ta vek a buh dah theih turin buh pawl nena dah turin chuan buh par an an la ta char char a an lak zawh ah khan Hemi a luh ka ah hian an rawn ti rinawm ta vak a. Mau phel khan tah ta a ni. An chung a, chuan an rawn tah ta chuan leihka a hnuai khan tifai thla vek a khu ti khuan dap an tah thla buh han chil thlak a pawh a per lutuk thei si lo khan an siam a. Khu tak chuan an lo rut leh ta thin a. Hetah khan ah buh hai hai a rawn paih chhuak tu an awm a, chuan an lo chil ta a, vawk ten a chil ti mai ang. Ten tal a tichuan an keng a, an mi an sawm thin a buh ngah tur chuan. Khan an an chil ta, an chil luih luih a, a rawn theh chhuak reng a, a fep tawk an awm reng a tikhan a fe paihna lam kha. A lo tam chuan lo thai kiam tur te ti khan an awm a, chuan heta a buh lo tla kha an rut a, hetah zem an eng loh khan hrui ah te emaw an lo bun ta zel a ti chuan kan tih dan a ni chu. Aw. I hrethiam mai ka ring a. Ka hrethiam mai a. A pa lak aw kan at i tih khan hei hemi leilet buh in ah ang tak tak hian in at tih dan a ni maw? A leilet buh anga kan ah hi hmer tawk ang hian maw? Ma hnah hian tian kan han hriat mawp kha kan han pawt zep hmawk a hnah hian zung zung mai tikhan a phal khawm hunah khan khang ho khan rawn khawm a hrui kan han siam ta zawl zau takin chuan zawl zau tak kan han siam kha Tah khan kan vaw ta a ni. Hrui pal te kan nia. Hrui pal kan thleng vek a, tah chuan kan han tawn kual leh ta vek a, tah chuan buh phal kha kan han tung ta a. Aiah khan kan han vaw ta, kan han vaw vum ta ti kan vaw vum zel a. Chuan hei a lo ngah deuh te chuan silai zawn, hreiha zawn Kak zawn tih vel khang ang kha tun hma atanga an chin chhoh tawh nia. Dan a ni ta a ni. Nge hei buhseng te ang hi kawng leh lamah chuan khaw hrang hrang kan tih dan hi a inang lo tawh kawng leh lamah chuan tlema hei keini phei chu kan la naupang ang reng sia tiang hi han hriat loh ti tawh mai ang maw? Hei hi a lo awm leh thin a khaw Khat englo zo theuh theuh ah pawh hian nih hian kan lak dan hi a inang lo hlawm tuk a, ka tih mai mai a ka rawn zawt chiang deuh mai mai che a nih chu. Chuan i fak i kah vel a chuan kan lut leh mai dawn mi niang tiraw? Aw chu chu nia kan duh tawk mai dawn nia aw kan sawi leng a. Aw awle. Nikhat chu hei vangtlang nen hman deuh kan inkawm hmasa ka sawi. Ral a thawm awm nge ka tih ka thianpa in a hlau khawp mai a tih thu ka sawi. Khami ral mai ah khan sakhi kan zim alawm mawle ui nen kan ri nasa khawp mai a mi kan channa ni lo a chhuak ta. In lam hawi zawngin sakhi kha tlan niin chuan in lam atanga hmeichhe pathum thingphur khan an hmaah khan a tlan tlan tih kha an an hmu reng mai a. Kan an kan beidawn tawh hnu daih ah ui bauh si a sa kan hmuh bawk si lo kha. Kan Hmuh hmeichhia te pathum chuan kan hmaah hian sakhi tlan chho ti hian tlan zel a an ti a. Kan han en chu sakhi tlanna hnu kha kawngah khan a awm chho zel mai a. Chuan mipui aw mipui ti mai la a zin tu dang ho kha chuan beidawng tawh a. Chuan kan chhui chho kha kawng chungah hian a kai ta. Ai chhui ve leh mai mai ten kan ti Lalthan, Lalthana nen hian kan nia. Kan chhui kha in lam zawng hlir mai hian a kal a, a biak hnu kha lehlam hi a to tin pahnih nei ta tin pakhat kha tawi ta a ni. Kan hre chiang nasa si a, kan chhui a, Kan dil mual tlang a rawn liam a, hetah dil kan tia ih tun hmain ball pet nan kan hmang thin a, tunah chuan YMA in dil ah siam ta. Chumi bul lawkah chuan ul kan ula la hian huan a nei a, ani pawh sangha dil pawh a siam a. Chumi ah chuan a lut thla a, Kan khawhnuai cherah a lo lut phei leh kan kal zel a, kan pahnih chu kan chhui kan chhui ringawt mai a, sakhi hliam hlei lo kha a nuih za thlak ang reng khawp a. Kan kal zel a, chuan kawng tum hi zawh phei zel a, kan phei zel a, chuan sakhi sih kan ti a. Chumi ah chuan a ruam a lut phei a, Kan han bo ta deuh a, a tlai tawh deuh i duh tawk tawh mai ang kan ti a. Chuan i haw kan haw chho tur kha kan kalna bawkah chuan kawngah bawk chuan hnu kan hmu chho leh si. Chuan kawmthlang veng hmawr kawmthlang lawk hiat thlengah field kawng kha kawng kal thla kha ah khan kan en thla kha kal thla leh kan chhui thla leh kawng chunga peng leh ah chuan kawng chunga peng piah mai chu bal hmun te an nei an siam a khaw in hmun vek hlui a nih chu ka sawi lai chu khua kan thleng chho tawh a nih chu chuan in hmun hlui bawr ah khan kan kal lai khan kan chhakah khan ui a bauh thut a, ani sakhi rawn dawk thla ta zawk mai. Ka thianpa chuan ka pi atang khan rawn kap thui nghal mai a. A kha tan khan a den deuh a maw a kah dan kha. E ani lutuk ang a hlauhawm dawn em mai. Chuan a sakhi ding kha kan kap ve hlawm hlawl mai a. Engteh Mathan i kahna hi a zia lo lutuk ka ti a, a kah khalh deuh aniang. Kan kah ve te hlawm hlawl mai a, a khaw chhung ah kawmthlang mai angah ka kap thlu ta nih chu. Zawn hawn a hnai khawp mai a. Lunglen a zia khian chu a tiraw. Amah in zawn haw ang deuhin zawngin Mel engemaw tiin kan chhui chho kha ni kan chhui hla nia in bulah kan kap leh lawih si a kan van nei ang reng khawp mai. Nia, kawng kan lamah chuan mahni sa tur hi chu ti tawh mai ang maw? Aw. In sa tur liau liau a a ngai tawp keimah chuan ka thiam ka pa pui a ka bul lung ang ka nei tih ka chu maw. Aw kan nuih te pawh za ve rum rum asin Kan ti.